Awm lo bialtu tam tak ai hian min visit ngun zawk heng ho hian. A kawm tawn tawh lo lo ni ta thing na. Khui lang kha he lam hian tawh Hei a tlawm kha tawh zang kha zang kha zariat te hei battery pawh i theih ta tawh chuan khulai mi khawn a sin thei a lo thim thei a e maw aw aw aw. Changkhat zariat tho hei chu battery kha awm bil ta ni maw pawi thei loh charge bil. Nge. Mahse hemi colour hi awm tawh lo a a red a awm a. Hemi a te hi ka han melh deuh bik mawle tun tum chu mahse a ha hi. Hriam loh hi umm a hriam tluk thei awm ve thin maw kha kha kan en chhin vel mai a skin friendly ve deuh hlek hi a ngai thin a vun ei vak lo maw tiang vel chu a ni e. Thla ka lo la mai dawn pawh em? Putlinga dawrah tling lo takin kan leng lut teh ang. Chair thar tha tawk mai a ni a kan en lawk ang e. Riap riap mai a. Puan thar puan thar puan thar. An rawk lawk nge e a buai thlak em e nga tinge in u tawk tur vawn tlat zel a thil thar te hi hmang dawn tawh maw e thla thar atang. Maw tha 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 property pawh tha tur lawm ni e umm premium quality chuan umm hair spray a ni ta pakhat pahnih. Tlak chu le. Kan sawi tawh kha tiraw a tiang mai mai. Thlawhna pawh tla ang tih tawh kha. Hei mi lo phawi teh. Ka hmu che ri tur che midang daih tur a lo ngai che te chu. Ka rawn sawi duh lo hrim hrim a, hei hi a hmeltha tia la rawh a ti tlat bawk a, chuan hetah hian pakhatin nula be char char bawk a. A be zo tawh a na. Tawh maw? In chair chu kan thu chhin aw. Thingpui a? A tui e, in a ngai mi. Zun a tam duh mai mai. Ti vel hi lo ni dawn ta ni tikhan. Hei hi maw ka pu. Nain almera siam ang hei hei min complain nasa lutuk helai hi a nalh lo tia maw. All this ve deuh ni kha tawh wearing pawh tih awih awm deuh anga. Chuan mahni tih ang hi chuan tih ve zel kan pu te nai tih ang hi kan tih zel a. Kan tih lo na chu keini chu em em a na. A tih te ho rawn hmuh hi nuam kan tia. Material Chuvang zawk chu nia. Kan thut lo deuh em mai a. A hawi. Material property upgrade a pawimawh rual hian skill hi upgrade a ngai em em bawk tho lawm. Tiraw. Mahni in ang lohna te kha ka lo thlir a khat tunlai chu sualnu hi hmuhnawm khawp mai a. Chuti maw? Ngawi reng ka lo thlir a ka la comment duh miah lo che a. Ka lo la ka lo thlir ziah nia i status hi i rawn bei nalh thei khawp mai a. Ka pu hi a uk a nia hna hi tih hi i ka chiang khawp mai status atang. I lo unlike loh chuan lo awm e, comment lo mah la. A, han comment hi group dangah te kan lo awm nual mai ka hman loh thin a. Tha taka ka lo thlir hi chu min pawm sak tur a lo ngai em aw. Thinlung a thlir zawk thin an tih kha. Lang kher a ngai hlei nem tawh. Chuanin helai chu tikang in siam ang. Tuna i rel chaw pawh hi maw glass in dil a tawk vel glass in. Glass in a mawi dawn te. Glass a ni lo ni lo a chhuat phai glass in. Mawi dawn nia aw. 5mm vel in hmang ngam aw. Aw aw khatiang vel kha kha ka hlai tir la. Eh a dang leh ngai hleinem helai min helai min tawk lek lek hian hlai tir la. Chu bak bak awm hleinem. A mawi dul duh. Aw. Umm chiang khan. Pali vel awm chho sela a chung pakhat pahnih pathum pali chuan a laiah hello side ami hello side ami chu hmanrua fel turin maw. Ping dang pawh ngai tawh chuang lo a. Ngai tawh chuang lo. Chuan i chair kha han sawi chhin teh le. Ka chair hi hei hi ti hian a pa naupang. Naupang leh na tha leh ta em em ta. Tha em em a Pakhat puitlingah chuan hei hi sang sang a thil down leh mai a ti hian. Chuan a man hi hei hi online a chah a nia Sangli. Sangli a nia pahnih hian. Pahnihin Sangli. Sangriat. Sangriat sorry. Sangriat in complete vang vang a ni. Chuan a tha deuh khawp mai a, a hnawk lo a hmun a hreh lo a maw. Pu PK a zo nuam a mi te khu chu a lian lutuk a mawi sia, a dawr duh aiin a lian lo hret a, lian chen atana chet miah lo a. Khu khu chuan dawr a ti chet deuh hei chu hei in hi in extend a min rawn ti fo mai hemi tet vang hi lo nia a hma kan chet dah kha Yes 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 a lo hlai deuh hei hian an tih thawl ta a ni a tha khawp mai hmun a hreh lo a an awt viau mai a awt pawh an rawn en nual mai a restaurant a hman tur ah te leh thil dang dang ah maw Mahni awmna bil khanin a adjust thiam mai tur a nia tha khawp mai. Chu chu a kan thil thar neih deuh chu ni mai ang a thil thar han neih leh machine vel hi chu dawrah hian ka chhawp duh vak lo inah khan pahnih pathum chu ka kawl a hei dawr chhawpna ka sawi ang khan a la awm lo vang khan maw a mawi a dahna tur khan a awm lo tlat. Chuanin i kawdam pawh khi Kan kawdam a chhin a ngai nih khi tiraw? Hei hi a chhin kan siam vek a tirah. Nge zawk a maw? Marawh chu aw hei hi hei han en heta hi safety tank pipe kal thlakna a awm tak avangin A nih maw? Hriat leh a nia hei kan hei helaiah hian Ai a nih kha a nih kha a remchang zawk a nia khawih reng kha buai thlak alawm chuan kan location hi Chanmari Lower Chanmari Lower Chanmari a ni ta a one way kha a ni ta a Putlinga hi hem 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 khai. I hem hem hman em kha? A hman e. Hem hem dawn tak. Aw hem hem ori zawk. Sorry kan sawi fo tawh a ka lo inthlahrung deuh a ni. Umm Aizawl lumet ah chuanin a sul su tu te an nia. An sa en sa kan vak ve zawi zawi mai mai ni hi. Chutiang vel chu kan ni e. Kha kha in lo hriat lo palh takin an sawi chu. Chutiang vel chu ni chu midang enge cher chhuah lamah hian hma lan sa em em bawk a nau pahnih khat tal hi a nei reng a chutiang tur chuan Tunah pawhin training lai pakhat ka nei a. Aw aw tiang vel chu a ni. Midang te tana ah eizawnna kawng siam sak kawngah khanin a phur thei em em a hma lan sa a group velah te pawh hianin chumi khami chu engtin nge tih vel te hi ah a rawn Vai vir deuh tu ber hi chu a ni ve thin a ni. Tiang midang han midang han tuai hriam kawngah maw chung lai vel chu in lo hre lo ve palh ang e. Amah hi midang zirtirna pe thiam mi a nih chu. Pakhatah sang hnihin a zir mek a ni. Umm pakhatah sang hnihin maw umm chuan engtin nge rawn kal dan? Ni tin rawn kal tur a nia, a rawn kal a. Hei vawiin hi lo la thleng lo a, a thiam sawt viau a, mar chu training meh tak tak hi an duh loh vangin in lamah te i lo ti la ka tia tah hian ka meh hi chiang takin i ka meh piang kha lo en zel rawh ka tia maw tunah chuan hma sawn viau tawh. Pawimawh deuh sin tak a, thil hi nia youtube tv vela thil han en ngawt hi chu enge kan ti ang. A practical a ngai a maw a practical. Va tha viau mahsela hmun leh hmun hi ngai a nia. Thawm ang deuh a nak a han zen deuh thaih ngei kha ngai a chu chu a pawimawh ve em em a ni. Tiraw? Pawimawh khawp mai. Khatiang kha thil tha a ni. Tih te khan sawi ve lem luam a nih chu. Chuan kan dawr hming hi enge kha? Two Brothers Haircutting Salon. Two Brothers Haircutting Salon. Nakinah kan thlang la tawh mai ang. Thingpui ka in hman lo. Buaithlak tuk tuk in phawt ang. Mamawh chi hrang hrang ah inphuhruk tawn turin bazar ah te hian an zui hut hut a a indawr tawn zel a chu ni mai a tihian engpawh zuar se tupawn fatena thil an ngen a han lei loh te pawh hianin. Kan fate chauh kha kan hrek lo a, a zuar tupa fate kha kan lo hrek tel daih a ni tih te kha ka ngaihtuah thleng phei a helai velah hian chung vel chu mihring kan lo inmamawh tawn vek mai zia hi a hmuh chian theih em em a ni. Vur kan lei sak phal loh khan vur zuar tupa fa nupui fanau te kha kan lo hrek tel daih kha a ni kan fate chauh kha kan lo hrek reng reng lo a chuvangin mihring hi kan lo inmamawh tawn hle a lo ni chutiang zel chuan tuah chung zel chuan haw ta vel mai mai a ni e. Channel te milo en sak thin vangin ka lawm em em a ni.